mual lung mi sang pasal tha than thu ama bung som ni pakhat na ziak tu ro hlupuya ren thlei thing thunung chu valu pa chuan a han phoya akal ma saber tur te chu pe in chung ho chu phur tak mai hian an liam ta bung mun khokong lama kot chu atang chuan herliamin kong lun lo le tlo zen zen tu om lo na lam huai le thom eng emo tam na lam chu an pan ta an kal na mun hi ram ngo cheng chia le ram ri lui nai lam zantin mai ching pirinu sham hriat tur om na lam chu an thlang deuh kher ani boka naupang then khat chu kot chu atang chuan an buai ti ti der mai kot chu kong chaka chuan tlangwal pahnih an birua mun tlang dam pang per luite kama chuan chalkhu male du thanga an lo thu khar mai boka du thanga ta thut na mun thleng ngam chu thang shima ta thian ho chau chuan ni an ni po chuan chu luite kama huai thom vel chu an pel thui ngam lo alo kira piang chuan an thing thunung da na chu dot tel hlek lo hian valu pa sai ruma hnen a chuan an thlen zela thang shima te po an hoilar lar mai zanarei lamta leng hon ar khuan al alai chuan than khu male ro hlir ta thian dun chu ham deuh boy chungin kot chua chuan an liam chona an mela chuan hlau mel le she om hanti na mel mu tu reng a om lo zan thlifim chuan a chem har ni mo phur takati ti sar pa chuan an liam ve zung maya mun tlang chuan hnuai lui ai fiar lui kama du thanga te tom na mun po an thleng ta luyan kana chuti lai tak chuan an chhaka thing chu aron tlu tamai thom han ri huau karana tur room ri chu an hreta ma se than khu ma chuan hlira lau reng su wain thing an kit thlu thei hau lo ania kapa poina soivek a han tilar lara hoilet hau lo chuan malaman panding nala an mei cher in hlap ri le nok ta chu mihring tong ang mai hian ari nok maya chutia hlau hau lova an pal tlang le an liam zui tawang mai chu chal khu ma ta chuan makan tingang mai zan lai ani don ta chuti lai chuan ram lama tang chuan than khu ma le ro hlir ta chu nui hokin ai fiar lui chu an ron thleng le ta man mo hau lovin tui ta chu an han dot khala mi panau pang ni pui voi som em po latuar lo te thil ti atan chuan huai sen thlak top ani nge yang le zan lai ar khuan thleng po a than thua ma te pa fa lo ho thei lo chuan lian kimi mang atiang kher mai anau te chu amutui ngang mai sia zan lai ar an khuan thliai lai te chuan sum huna chuakin lalmual lama mei pui eng ut mai chu a thlir wanga a enga tia tun thleng ala ho lo cheu ni mo tina phun sepa ave tuak seka khumlama pansan le ta a muthila tumngel poin a hlo cham chiang ngai mai khuan masa an khuang ala chuti lai chuan than khu ma ta thian dun chu kot chua lung do a chuan an ron lang hlol maya zolbuk tual an ron thlen chuan mut chuak wangin an ham baya an el puinau pangdang te phei chu an lo mu hil bor boka than khu maten an thing thunung da na mun an han soi chu an thum huk mai than thua ma po chuan kil khata tangin alo ngai thlave renga afapa launa pian pui lo lutuk mai mel a han mu chuan abu uta ngoi rengin in lampanin ain hera a ho santa dai mai tuibur muam da om vela chuan du thanga le chala te po an ron thleng ta valu pa hne na thil om zia an han soi chuan makti luat wangin tlangwal tam jok chu an ka ho mai mi panau pang thing noi po la keu mu mal lovin chuti chen zan thima an kal mai le launa an pian pui lo lutuk chu soi thama tling ani chanchin kim chang an ngai thlang nu chuan valu pa chuan khaile nau te u in huai sanin in fak om te
mi panau pang huai sen hei zan mai kan nei hi kan chuang hle mai cheu mual lung ma chuan le in nga na turin ni e than khu ma le ro hlira te tun truma chuan an kal thui berani a han ti chuan an thum haka mani in lampan chuan an trin darta a than khu man ina thlen chuan thom dim zet hian sum huna chuan a pen lu thema ma se tap mei chu alo la eng tlat mai tleng rela son ruala amu masak ber chu anu ani thin phu de pina pen lu ta anu chuan lo hau hre po ni se chan le reng atum lo ma se anu chuan a hau hlek lo tuyum hun na hruain akut le ke te asil sak nu chuan tuaya tunang thleng pon chuanga in om to hau lawang che ti in khum lama a hruai ta reirial lovin than khu ma po amu hil ngal sak mai hun le ni aralina liama than khu ma po apa nen anin zui ngor viu maya nung chang moi le nun dan tha chitin reng anin zirtirin man ro man le chelek dan zong te po a theile phak tok ang zelin anin zirtir sawa rual puite zinga chuan a om khaule tharuinga pol tak ani rewa zolbuk thingnoi fom zinga po shem ngai le voingi ngain voi khatma ala om hau lo thian te kep tu le chom dol tu ani thei zela taksa ri sel le khau teng trong ani bok nen anun po a hlimin anung vat le mual lung khua po tu na chuan amuangin nun po atluangin apa ngai hle ni khat chu than khu ma le ro hlira te chuan zolbuk thingnoi fom pa in leisen muala ra tlan sawa an changa an chan na huna remin sawa an tamboka an per thanual to ti a chuan an pia lok chu aron rip thlabuan buan maya in ring phen phona chulam an thlir dun lai chuan sakhi pachal ki moi zet mai hi hlau hlop ti hriat zet hian aron lang hlol maya than khu ma te kianga chuan aron ding hlol mai re ding man lo a tu ching hia engemaw zat an ron lang nga la than khu ma le ro hlira te chuan an chem puyan phora ching herual chu an lo ma chon ta sakhi chal po chu than khu ma kianga apang nul thuakin aron dinga ching herual zinga an ho tu berni om tak chuan thren thu chung hian aron pan hnaya angur chur boka than khu ma chuan apa thu soi a hre chuak zok mai ching hia reng chu an ho tu ber atlom chuan a ho te chu tlom sa an ni ati te chu a hre chuak zoka than khu ma chuan hlira sakhi hilo veng ro ti tuar pa in lungkut tum tia leng long chu charin chinghe pachal chaldara tak chuan an vom dot maya chinghe pachal po atom to mai mihring mai eng chu an za deuh nge asiam tu hian hring mi te chu chung nung zawk a aduan wang zawk room chura han vel thut bak chu tinga man nei meu lo chutia an ho tu pa ber atom tok nu chuan tlemin an trita dewa kal hlatero an tum hau lo ni om tak hian a then te chu bok chungin an room ngal hloma than khu ma thinin atuar talo chempui vilik chungin an hruai tu pa chu apan ta char maya pen linga vel bak an in kara awm tom love silai aron puak toy taka ching hnerual hruai tu chu ale top maya silai rik rual deuh thaw chuan than khu ma po azuang zok maya a chem chu vai chuakin silai mu wanga hlom nok to ching hne pachal hmuya chuan asa drino chak mai khatia silai a han ri ka an ma hruai tu ber alum hlom ta ka wang chuan ching hnerual ho chu an tol son ta chu ti lai chuan thua ma chu silai zen so mol chungin aron lang hlol maya than khu ma le ro hlira po an thlamuang suai mai thua ma chuan chempui vilik chungin ching hnerual ho chu a dar ta chu ti lai chuan than khu ma le ro hlira chuan sakhi pachal chu an lo chul hawa a thla muang hmel siai mai ching hneruang chu an pia korte a chuan an thelu ta
lung le chol ten an vom khu lik le ka tuaya tiru le in lami panang u khai ti in ma ruaya ma se an sakhi ber chu akal son du ta hau lo mai thuama chuan thamung takin kal to ro le I him to e a han ti sapa a beng tun sha in a mei toy te chu avai lau lava kal son tum mele ro apu hau lo than khu ma chuan a han chul that thata among tam ching nia in an ham thler lai chu leinem deute a han bel sak veng yala kal son tum mele ro apu chuang lo than khu ma chuan a han thlek wang wanga pa ala hlaw e mai hruai hong han ti sapin khite local ro kan rualin lo ho dai ro a han ti sapa maktak main chu sakhi pachal po chuan azui tamaya kolam pan chuan an kalta nang nanga than khu manok no chung chuan sakhi po chuan azui ta zela ko chung an lu to po chuan chu sakhi chuan ki reng atum haulo ngampa takhian azui ve zel maya khomi hring alo mutu ta chuan an mudu hle mai nau pang then khat phei chuan an zui deuh hal nge a thuama te sum huna chuan ngoi rengin abok ta hle a chu sakhi chal chu than khu male anu chuan an thut chil chot maya a hliama te chuan pem thar dam doi an nei ang te an hnoi sak boka mi sang sangin an ron en thina lau mel pu hau lo hian alo thlek kual ve da hloma ni thum zetan in kol nu chuan a hliam po a hil duak to a maktak main an kom thlang vela te chuan atlamel mela khua thim don meu hi chuan sum hun hi aron bel vele that thin chu tianga hun engemaw chen aom nu chuan ramlama athang bo ta wanga thuama po chuan sakhi a ka tlem pha kher mai an mani bel tu mol khan akuta tu rang ti a hlau tlatani than khu ma po tu na chuan mi panau pang fel takanita anaw chu me chiama ni se aduatin kholai dunga po an inzui det reng maya anaw la chuan a u chungai takte in anga in akalna apianga zuya tume moti mai tur ania api po kum upalamani ta in ani te panhi point tual chunga ngei pasal nein chungkua andin to a thuama tenu pa chuan thei to pin ram na an thoka eile bara rual an otlo viu mai chung rual an ni lai ang em chuan rampo achuak thei ta meu lo chuti chung chuan lal chung ko sabar tu ber chu ani thei reng mai furlai ania dai hnai nei kum ani boka thlo malam tul wang lai tak ani na ramria an ngai lo bok nen sumi kum zet chu than khu ma po nau pang te e tilovin thlolai kong azo hnem kher mai anu le pa te hnung zuin ram na tho azira ni ber maya apa chuan mi pathria ta na tul le poimo engkim a hril kau reng bok nen akum phu lovin ram hnuai po angam mai an kho chevel luite dung te chu hrut lo ram po anei meu lo tlai khat chu ru asur senga boruak omda na tang chuan asapui che du na khuwa kher mai lalmuala serual ramtla ron ho te po chu an hoi deuh hu hloma ni sukchen aya sang deuh or ani laya an se pui no hruai chilia tuma than khu ma pon chuak chuan an se pate zak rang chu amuta hau lo in chunga tlan lut thuain apa chu thil om zia an hril seva thuama chungoi rengin aip te puile thalbanin ading chuak ngala chu tiang khua chuan silai chele ka har sa deuh den athal chu ahol chuak fo renga than khu ma point achem puile thalla in apa chu azui zata man mo fe hian setlat mual lampan chuan an inzui chuak ta a an kallam chu du thangan lo hmu in an kalna tur lam an hril hnu chuan an liam zui voka reilo te a setlat mual thlengin serual hnu chu an bi kual zunga mual dung nak pek an herliam don chuan sakei hnu chu sial ne na an in beina hnu chiar dup nen chuan an muta สุไลทางปิกรูลไม่อาจส่วนสเกย์นูสุเลียมิน
asa se anu thlang na chu hai rual lo hian abel hun maya chak takin sakein asa se anu liam na lama chuan an liam zui ta a thui vak lowa chun korte po in korte kam chu an zo tha zela korte in pum phir lui afin na lai tlema hmun zol deuh lai a chuan an se patuai zak rang ngai mai chu adul he khuam hian alo sir tu reng maya kadu lai ani eti ni om shim hian cholin alo khuliam luam boka thuama chu ahan room ngata afapa chu ahan mela afapa mela thin urna le laina na lo lang chu amu mai hau lo than khu ma chu a hril hain chutia ase pachuam lo le reng mai chu ahan thlek vela chuta rondak chuakin pa sakei hi akal hlangem le kadu ahan ti chara tuaya hei I hmuang hian kan sial min se saktu hian a chol chin ngat mai sia alo kir le ngei dona kan lo chang mai donem ni zok irila tramem ti in thua ma chuana han zota tram love he sapui hi ti hlun ngei kadu zuya chi lo ami ti in afapa chuana lo chang vara ram hnuailal ngang hian nia zui mai love ti hian zanria bar kham thleng vel changila alo lan lo le kan trin san phot don nia liama tur nge ni hetiaran vulmin han keu sakngot mai ni ti pa chuan chan mun rem tur lai chu amel ruaya lui chu kanin lui kama vong thir tar lam to zar truai maya chuan lonin an han thira saruang chu alang fi in anai set sot boka chachuak to lem lo chuan an thu dun tangala zoite a phun sapin en laya alo langani ngat zongin azak do thil tang zotin thalfang kan len tir don nia ti in afapa chu ahan hril sapa ngoi rengin saruang lam chu an thlir tawang wanga ni po apil fel ram hnuai po athim chu to ti a chuan than khu ma jok chuan apa bengbula chuan pa luimong lama tuidai perri chu hriem ahan ti sara luimong laman han thlir nak chuan sakei rol zet mai trial ruk mai hian bai sui chungin tui chu aron dai chho buka ake malam veilam chu hliam tuar ti hriat takin akhai deuh renga chu wanga atui dai po thom dim hlei theilo chu ani reng mai anu atang khan thuama chuan ngai dan anei sa na in ataka ahan mu chuan anem nget ta chawani reilo te hnuwa chu sapui rol zet mai cher deuh kuam mai chuan asase kiang chu thlengin abul maya chuan abok tarun maya sa chuliak hlupin reirial lovin asa sang chu apet thlata zau mai than khu ma chuan mit khap lek lo hian athlir dau maya akena ani ti a hriat hnu atang kha chuan han hlauna le trina reng anei hau lo puitling nia soisak hrep mai chu acha nge mai chutia khaplek lova athlir lai chuan apa chuan ngok zevin an thal chu an kuai dun ta ngun takatin dunin in thurual ang mai chuan an thal chu an thla vung dun lara sakei huk tuar chuan achun zom zata rangfe in azuang tho zok mai ana ka thalfang burwa chu bentlia tumin ain vai vuata luikam lama chuan aliam zui zata than khu man thalfang avua fel meu chuan apa chuan alo thla fel le dai to thuama thalfang pani na chuan azak do afu in azuang non zoka aliam felta thil engkim mai chu alo thleng thuta are le thuaya are tatlok mai thuama chuan a fapa chu mel zokin leya an chuk nga la saruang chuan pan nga la adar chu phoklok lokin thuama chuan thingtuaya aphuar beta in lampanin an liam zui ta daya in an thlen chuan zanria barfel hnu ani boka du thanga le chalapo an lo thu ran to a cho te an han bar soka thuama thu soi manga tang chuan atuk lama anu chuya ti in thu anda midang punin sesa chu an zuk la ngal vek boka
than khu ma chuan an sial se tu chu amit thla a murau rau mai zing khua var rualin thuama le du thanga chuan sakei hnu chu an chui zui ta ake a hliam nei sa ani mai ba ka thuama te thal fang lu na in azir bokani ange fing ni zat chau an chui hnu chuan luite tui chim chin le chin lowa chuan alo boksop nuai maya du thanga chuan nel tlangin an han deng dota a che zui mai lo awang chuan a hnai chila alo chat thlato alo ni ake malam veilam chu thuama chuan a han en thuaya ake rek chu alo pan bung lo chau maya tu thang kamemo adai perani nge yang luikam khuarem changa chuan an hnuk luta a thei anga chilin du thanga chuan fim khur fe hian a che chual na lama molina zakdoa a thil palani ti supin an kir tawang wanga heti hun lai vek hian mual lung lal ina chuan lal thanga le a upa te chuan ropuyan rel mup mai lal thanga chuan hetia mual lung khua in zathum an chuan kaita ka chuan a fapa dar khu ma emo a u te zinga tu emo ber chu in khor rang ve to turin khothar sa ta a khuale tui engemo za chu in dan pui turin ruah manna asiamani chung thu chu a upa te nen chuan an chai ni tin thina an thutlang an kom hlei theilova an sual mum hlei theilo chu ani ber lalber chuan kan khua tanga mun hlalutuk ni lo thei se ti in du thu ka han sam viu taka hei hi engchen nge kadam don hriat ani haulo dar khu ma hi ka hniak ron zuya ka khua ro chung tur hian ka du hle mai boxia ril ruput dan tur reng ka shelo mai kati a han ti chuai deuh roya ni atika dik chuan lal chuan a fapa te zinga arin berle angai nat ber dar khu ma chu khothar sata in khor rang tur me chuan angai ngam chi asilo a unaw tela in sang changin an in vom sang thli to ni sia ko shandina lalna tlang thuta ro han rel tur chuan ti mi ani hau silo a han sei pui ngial hlom po in lal nia khotlang ro rel tu ni chu an ti chi ani lo thu in an nar fi thachak mai sia chung an chung ko ti te chu upa te ma a akipako ya hantar lan chu a hre hle mai si nen angai tu na bueru hle maya han in zar phara afa te chu mual vom ranga tlang han thutir ngai chu adu hle boxi upato na chuan lalpa hetia irorel na hnuaya kho in lungrual tak ni aya thlak hlel hi kan nei hau lo enga dara emo a ute po chu an in khor ran le mang ni irorel na hnuaya nge hian mual lungwang lai kan chen non nge yang chu le a han tidam dupa amma a zubel chu a han bir ngara upa ranga po chuan o han thian khakin ani te takelalpa mual lung khua hian kan ram kan hum zo lo emo kan rama buata viawa ram thar zuan kan tulta ani ngot lo chuan eng aya chuan ngemo kan han in then ranang le ti in vaibel a han pak khu hluaya azu pui bir chu akai ta dewe moti tur hian upalian phunga chu a han hoi deuh vala sut onga atui bun huam han pik puat pa chuan ngoi te lalpa ka thian te kam chuak chu karil rem zong ani ngat mai kan kumbi la zong lo cho nu deuh tama se he kan wang khua nge hian seifa te lu ram aden chuama lo zong kan tu le fa te tan kan theina kan seng ral mai tur la ni irorel na trom pui pha ka kan omte irorel na hnuaya mual lungwang lai kan chen tur te hi anga hlel om via vasin ti in avai bel chu a han suang kai zui zata ato pa zong mual lung nge ya in ben bel chun zoma tlang rang zuana in khor ran chu an pam tul ta chu khua nge chuan an lu nga an tu chuan zel tur te ta na mathlir thui tak na in chu mun nge ya par chuang le tur le an tu an fa te wang lai chu mu an chak thu an chak chu clear
lalpo chuan aku pa apuan sui chu sui rem sau savin ka upa te thu nge nge zong a fingin a fel thin te in zara din mundu om le ro rel thiam din muna ding mai chau kani e in thutlung na chu kan pom tlang nge yang chu mo a han ti nem duaya pushanga chuan ngoi te u kan thu danga lai chuan khu kan thang chua pa than thua ma fa pa khu tuna nga athang lian chawani ngat zongin mual lung khua le than khu ma than khua hi ala seidon mange kati a han ti chuak phong maya upatona chuan ani chawani ne a thian pa ro hlira ne na an in zui ngat to chuan laule sheom reng an shelo zuk nia a han ti chuak khawa upa phunga po angoi mai bik lo an khomhalam hun na ta na an in rel bol dan te valu pale pasal thaten an tlangwal te an kai hruai dan te chu aron soikai ta zela an soi tui chho zela an khopun chho dan te soikai zelin an in soi phur che kaniang chu tlai ni liam don ruaya chuan kho chung fang turin an in zui chuak ta diala o tunang zanria kil hun don ruai to han in zui chuatak du chu ti in lal nu po aphun hlaka chumitlaya lal le upa te kholai dung fang chuan kiltin an hrutin thler tin an suar tluana an khua chuan cham le har sabik zual te an omem ti te thli thlai pa chuan khua an tuam chuak der maya veng tina ami cheng te chuan lal le upa te chu an en du in an thlir du hlom ngang mai lal le upa te chuan naupang dul rang rik rek atanga nula tlangwal pitar putar an muang te chu kom kualin nel om takin an ti pui bor hloma khomi pui an mani lo mu apiang chuan an ngai na in then om te ne na in po takati ti ang mai hian an lo kom bor thei mai chu nuam an ti hle ni zan khat chu lal le upa te chuan zupui khon pa in ti phung leng te soin an phul luta chutian ti tuilai tak chuan lal in alu dil thom alo ria tlang au pa nang han chon ta chemo lalina ti chuan tlang au pa chu avir chuak vata kongkhar a han hon chuan mel hriat lo pasal tha ti hriat fashan mai le tlangwal huaisen melfe mai pathum zat hi a han muwa ameng zau ko nge a in chungan han pen lut chu an hruai tu ber pasal tha ti hriat tak mai chuan lalpa heile marlam hlata ka tangin I hne na thu thlen turin kan ron kalwang wangani e a han ti ngal tol maya lal chuan wai tu khuale tu nge nia khual chiange in ni khual tha le ti na lo chon thuaya kan ti pal der ani lalpa kan ril ruman mo talangin thudang han kam keu na changla kan hrelo ani taxi hi khual tha I khongai na dil tura local kan ninga ye pasal tha chu na han ti khonuwa chuti ani zongin muangin han thu phot ula tlang au pa an chol hal han dom to khai zoin in local chan chu kan ngai thlatur la ni lal chu na han ti nem duaya mikhual te po chuan an mong hungin thut mun an rem ta sau sawa khoi kho tuiliak a kan ni in ti kha pasal tha lalina han ti chuan an hruai tu ber chuan lalpa hei ke ni hi ni e lungsei khuwa lalvunga khuwa le tuite kan ni e ke hi kap ruma kania ti in anau te ho chu a han ko kualden dena an minga soita thlia chutia an khuwa le mingte a han soi zo rual chuan lalpo chuan an pasal tha ten an ron hruai ho tak manzuali ta khuwa an ni tia hrenga la khai chongpui nang zanria han buat sai sak to khai an chau don nen a han ti zui zata chuta kan manzuali te khuala zukni reng chewa enga ni in lo teilu chan han soite ta a han ti zui zata ka bruma chuan lalpa daya zanria kan ron bar fel to e ni e hei mual lung lamin sai bul khuwa in run thu te pasal tha chin thanga thi thu le
anu pui fanau in kai ho thu te kan lo hre ve a kan upamin fanu manzuali tenu fa chin ngai ven turin apa ten min ron tir ani bermai a han ti supa chuti ani zongin keini ho main thu han ti tluk rual la ni su manzuali tele kan pasal tha ho te po kan ko aniang chu mole ti in tlang au pa chu a han tir chuak zui zata tlang au pa chu anu chuan upato na chu lo tong chuakin pasal tha ka bru ma chu an melding deva chu pasal tha manzuali ka atanga kan lo hriat danin in khuwa lungsei kha chin thanga le akoi te khan chimi tho thang khan asoya ni sia eng tia han in din le thenge moin ni chu le ti in zona a han zot ta khau maya ka bruma mel chu chik zat hian alo thlek wang boka mela chuan engemo in thup om tlata hriat na anei chu a thup ramani thon thu sei tak zonga ni nge yang le ka bruma na han ti sap nu chuan khai pasal tha eng tinani in han in din thar le dan chu hriat chian awa chak om vemo bengalu riawe kati lal chu na han ti zui sap boka midang te po chuan an beng hol zong tak thu ani awangin pasal thani om tak chu an mel deuh thap hloma ka bruma chuan lalpa ni e kanin din thar le dan hi soi tham fe ani ngai mai ka thei angin ka han soi donem niang ati mek lai chuan lal ina lu dil thom alo oma tlang au pa hovin pasal thale manzuali ta chu an ron in zui lu dia manzualin ka bruma a han mu chuan mela chuan makti na te sheom ti na te thin ur na ta chu a in pol nok mai eng dang soi lovin lalin abula thu tura ati na lam chu apan ding nala ka bruman manzuali alo mu chuan a thutna tang chuan amonga kan de uka mel lo in thak vele manzuali ron lut hlim mel dur deuh khap te chu upato na chuan alo mu mai hau lo engemo tak thil fel lo hi antun manuna khan om nge in aring het mi mai ani thuama te pasal thadar nu na te thang nu na te le valupa sai ru ma te ho po chuan ngun takin sungmi khual ho mel chu an lo chi ka buai khat chu ma chon don nge in an in hria lal chuan o han thian khar kharin hele zanin chu thu pui hla pui vai kan nga ye hei kan huang hian an ni hi lungsei kho tui liak ten nia lungsei chu man zuali ta khuwa sai bual hoin an chimi deuh tho te an nia eng tin tin emo in din chhole in an ni hian man zuali te nu fa helama an om thu hria in an chin an ron ngai ven ani bere eng tiaro han nei tur nge niang ti in an in ko khom chan te chu a han soi dapa ka bruma chu lo ding chuakin ni e lalpa thu ang khan kan khuwa chu khatia ral wanga han rausan kha kan ni a ralin an kai velo le in sa seng man ta te chuan a thei ang in khuwa kan han din chhole ani a sai buala tang po in thanem tak chu an ron ki rani manzuali ta po helama hruai an ni ti kan lo hria kan lal le upa ten aremani chuan hruai ho turin min ron ti rani bermai a han ti chuan manzuali chu aphuzok mai lal chuan manzuali lam chu hoin zuali ka han ko chan che chu ni e kan pasal than soi tak ang khan ipa po lal upa ani nge mai sia ani mewin ho tura aron lam tir che ni si chuan ke ni zong in kan dang thei hau lo che zuk nia a han ti chuan manzuali chu ameng zau ko mai chu tiang bokin adot phua chop chu man chu ani don nge ya hria in ka pruma po ain ring runge mai lalpa ka pa te chu tia atong chau ti chuan ka pruma chu ading hluaya manzuali chu kokin idot soi ngai thlaman kan ni love in siam turin in lam kan pan don em niang zan in lala hian kan kir nga langa ye ti in adin nai ruaka manzuali chu rang taka tol sonin don mu hlum ne na heng thleng iron kal chu fa poive tina han phun laka thazaya kan soifel theidon lo ani chuan
tharum tho katim don hau lawania ti pain manzuali chu ahan nai sawa cheto su ti ri chu aring hau lo in chunga ho chuan an hre chiang in palzam mai chi ani hau lo ti la a hre chiang tu te an ni kap ruma chuan lo chuan lam chu rang fa hranin a hoya khaplek lovalo en tu chu reamel ngam hau lo amit lak son pa hian i huang lo idai palange ka kong lo dal su ka chon in a he mangche a han tingota thuama po ain sum zo talo i trong ka chu apaw rau hle mai trong theina zong hi an la om hau lo nang hi he khuwa hian khual thalua lo lut ini hau lo ti pa chuna han nai chil hreta ka pru manaw ta chuan thim lam hoin an man ruwa an han chu zal zala an hoi chuale meu chuan silai ko mor an ma chon trap mai an man ruwa chu in an kut an puar sak ngal mol mola chu a mu in ka pru ma chuan man zuali kwa be tumin a han zuang zoka chutia ka pru ma han zuang kang zok chu ne zat hian chuata chuan a hlom nok mai le katia man zuali kwa be tuma azuang chi kha thuama chu phevua in ne zat mai hian chuat dunga chuan a bo hlom nok mai helo ni a dar khu ma po ain sum man lo ka pru ma thuama hnuaya bok phek areng chu han phi tho lopin nang hian lalin chunga buaina i chok chunga mamo ti pain abeng thlep mok maya anaka ahan suizui zata akun ngoya apuma dom tangoi ngoi mai dara chuan du tong maya tum hau lo chutia akun lai chu han kuai dak le in asam zial phel nuai khopin ahan phi ding zot maya kuta han lek chuak le chu lompa atok ria ti sap ria chuan atim ta dewa kuta thak zui ta bik lo shui chuan akutan phuar mola chuata chuan an nem thu noka lal chu zoi muanga ron tong chuakin pasal thaming chu ipu ni ve boka iche du dan chu a pasal thazia lo kher mai kati enga khatia I han chen mai nile kual tha ria kan ngai chewni la ya walung khuale tui min tham lo sal kher mai kati nungda min khuai chu san top lowang a han tirum almaya rangzetin manzuali chu a han kofa heng mi ta hi I hriat zong an ni mewem thilom zia hi tup nei hau lovin soiro a han tivin thaka manzuali chu kim ki choi chung hian aron pen chuak ta a mela chun zam na satak le sheom ti na thuk tak apaya ni ti a mu thei tlatani lalpa kabru mata hi kamishiat le kan kholui mi le sa zong an ningai chapa asoi angero thilom dan ani haulo kapa chu kho chakral kuta khan atlutoa lalupa ni turin adam ve tolo a han ti chuai raya a khapper deu sak boka valupa sai ruma thin chu a urkher maile ain thunun man lo teu nge mai katap chakzol nge ya lem changin kain chunga do thu iron pa puingam ngatani le min vapal na sal ve mole okhur dot alalina hanti chuan kap ruma po aner sok mai ruam man na riat chua om mai turle adu ber mai manzuali chan hlena hlauna ai ma in anun na nge po chu zuwa ani angem ti chu ngai tua tham takanita anaw te chu a han mel thina tuma chuan ama wangin tuar velo se adu rualin ruam man na zong pholan ani huna alaman tang nge yang ti achiang ngam hau lo lalvek chu lo tong chun zomin khaile zuali thilom dan hi zep then le thup nei hau lovin han soiro le ti in man zuali chu a han mel ko ka man zuali po akim ki choi thai hial mai tu na hian doi zep tak le thup nei a thu soin omzia anei lo ti hria chu wangin kap ruma chan chin chu thup nei hau lova soi atul ta ti la a hailo a mela na thuk tak lo lang chu thup ramin lalpa poi ralin kan khua an hal dara mitam tak kanu le pa tele laina te po tela nun an chan hi kap ruma dep det wang hiani
alam ka hoi du ngai lo awanga rong taka mani khua beitura midang puna thurual puitu phatsan tu ten om takani ati lai chuan do thu chak chuak su ka bru ma chuan ron ti tur maya sun zom le zel tur